rultur na tho mak theidan Manipur South District a Zezakhua Manipura Mizo Khua omchun chumia thil thlengchu ngai thladonanga Zezakhua hi Mizoram le Manipur inrina bul nai taka ania tuna chuan rausan ani to Zezakhua hi churchampur atanga kilometer somrukvela la ania kathulangna hian atongtu te ming dik tak hi tarlan an dilwa chuwang chuanin kron photop maidon ni he khua hianin nupa anpa mingatan hian pulala titam maila anupuipo pilali tile maila hriat ol samzo ko nge ani nupa hian leipuyan neya lim takin an omdun thina ni khachu anin hnoya pa atodul meya anhan enchianga pa eichi nge nin an hria athen chutlema an bol hlo deuh wange ni doni an dum deuh hleka wani inte takin pa chun potta an silfaya an kangta ti chuan an han eya reivak lewa chuan an nu ber chuan a lu hei deuh thu asaya an pa chuan pi ti takin ala ei zel thowa chuti lai chuan an nu chuan in chunglama rul ron wa thla chu a mutan nal mai an pa hne na chuan khi rul ka munia tin pa han thola han thai thate atia an pa chuan tira a pasal chuan hoi chawa ma se rul chu mu ve hau lo me engwaga ngai saklovin imit vai mai aniang ati saka a chei lai chu chun zom le mai chuan ei khan nu chuan pulala chu adai kalta adai kal lai chuan rul lian fem mai hi ekin banga ron lon amuta athowa tha antuma ma se phalowin atleng bo le man ni hian huwa adai kal zo inan ho chho chuan an nu chu alo thuwa dinglam le veilama thleton chena la ti chung hian alo zai tui mai le ngal apasal chuan eng itita nge I hla sakpo chuan mu le mal nei box si lo I harem an tia an soi deuh nok an nu la chuan chan po lo chang lo chuan a zai ngai reng chuan a zai reng ringot ma reivak lova chuan pulala po chuan mun hra chuan rul chuan pu ve cham chi ta reng ma anu puila chuan a hoina lam pianga rul tam mai thlenghual hual hi a pu ta reng ma an thenom te chuan an thom chu hriain an va chuang kaya an nung chang danglam tak me an mu chuan makanti ma an nu chuan an biak poin chana changpo thalo lekin alo zai tui reng mai sia tlemin mipa ani wange ei tlem wang zok niang pulala chu tlemin a har deuh hleka anin hnuaya patrowan muwa chumi chu lan ei thu te chuan thenom te chu alo hrila an om dan vel awang chuan an thenom te chu an ngai thata lowa an om dan a diklo an mu mal lo ani ti an hriatin damdoi in lampan zai an relta ti chuan damdoi ina chuan hruain thil engemo an ei sual ani te ringin an ko chung te po chu an lo thua sakta chumi hnu lama chuan pulala le pilali te po chu an lo harvele ta chutia an lo har chuan hnuwa po chuanin amu mal lo a chen kon lo laya a thil mu rul tam mai thlengkiang hual mei te zai lai alo zom ve dan te chu alo la hrechiang mai makti mai anin na chuang kai an thenom khoweng te hne na chuan a soita ni khatia damdoya an ko chung ten thua fai hnuwa khan a thave ta dewa damdoi na ni khatlai an kol hnuwa chuan an in lama hotir vele ta ni hetiang deuh chi hi kan no pan lai khan kolisi pathil thleng an soi thin ka hriat ang kan tar lang vele nge kolisi pa nupa pakhat an lova fe chuan an thlam hnuaya pa lo ṭeuṭeuh mai hi an hmuwa an han en chian chuan pa ei chi nge nin an hria an pota chun chaw me tan chuan an siam ta ngala chun chuan fak hnu tang chuanin an om dan alo danglam tatlat mai tlai lama fe ho huna po an lo hotak lova chuan thenom khowenga mitlom ngai te chuan an mani zong turin an lo lama chuan an zuk kalta chuta an zuk mu chuanin angai na hrelovin an phok ta hle mai ani nu pa chu hlim takin an lo zai duna an lo lam vak mai nuam an ti hmel ngoi le ngal ti chuan an ni ho chuan eng tin emo an hruai ho thei ta hrama in lama po mi te lo leng lutin an thut puya ma se an ni ero chuan chung chu hre om poin an lang lo hipi so hun laya an lam an thlenghual hwal lim taka len lai an chen ang mai Hare Rama Hare Krishna flima mi ang deuh khan an om ani ber eng to nei lo ni om taka lim taka zain an lama an mani bak midang an kiang vela om te chu an uk saklova an ngai sak mi alo ni ti borvel hnuwa chuan an ni nu pa chu an ron har chok velea chuta chuan an thilton pan mu dan len pota chun chaw me ta na an man thu te chu soi chuakin chuan fa kham hnulama tang chuan an om dan a ron danglam chana ang khovel chu mun nuam lutuk rong chi hrang in chopol moi lutuk ka khat limna lelom na mun ni mai om
kartuna kan hmu thin ang khovel hi ani berang chu chutiang hmuna chon lo omin zai le lam te kha an thil ton ne na in melu tuk tak turin ala nom em zui boxi an mani to ka an lo party charchar ani barmai he thu an ha se chota ga chon tlangwa theng khat te chuan chu pa chu mu ve duin an lo lama chon ang kal ta ha hloma ma se an mu zo ta hlom lo ani ani ho zon chan ero adang deu anu pan om dang khan nom mel em wangin chu nom na chu temve an chak deu ani mel an ru ya ni mela a rui dang khan nom mel em ani he pa hi eng pange ti ber chu an hretalova mi theng khat chuan rulin chil a chak khum ani an ringa heng thil thleng pahni te a hianin mi te soidana chuanin rulin chil a chak khum emo khang pa khan rul tur alokai ani an ring hlom tlang pui ani hemi chungchanga zona om te chu rul tur chu pa ho chunga chuan eng tia lo om nge niang theng khat te soidan chuan rul hian pa chunga chil a chak thina chuta chuan an tur an chak tel thina ni an ti ni he thil hi adik lo chu rul lampang boi pui tu mi thiam te hian an thchiang khopang rulin patro chuga chuan chil lo chak ni ta ang se rul tur chu anung reng ti na em niang rul tur chu lo omponi se sariang ne na kan hnuin athi chuang lo ti na em ni don chutiang khopa rul tur kaina pa ei nuwa na sataka na ala thodan ba ka ei tu ten la hanan satawak maile an lam wak mai te kha engtia khatiang zonga rul turin na thok nge niang rul tur ei fu wanga enna lama pianga rul tam tak muzel mai chu thil ni thei aniang nge tun hmalam kha chuan rul tur rulina chil acha khuma wanga hetiang pa ei te hi buai rui buai thinin an sei thina ma se hei hi alo dik hau lo mai pa hian rul te hian chilan chak emo an tur an chak chua khum emo ngai lova pathen khata hian sailo saibin an ti chu oma chu chuan ai tu te chu hallucination anei tira om zia chu mu sualna midwaina a thlen thin tina ni chu chunga wang chuanin mi ton hret kan soita ka rule tam tak mai an hmu te rule lam lai thlingiam hial lai an hmu te khang te po kha an midwai an hmu sual an hallucination alo ni zo ka ni he pa om psilocybin hi mi tam tak chuanin ruina nan hmanga chuwang chuanin khowela hian he pa hi mi malina an kol emo an zor chua emo khaptlat anin hetiang pa lo chin te po hi khapbur ani bok ani mangkhum lok te po khan airport a te po an man thu news lama te po a chuan kha heng ganja tele popi te an chin an khapang deuh hianin he psilocybin omna pa ang chi lo chin tele lo kol te khap an ni ti na ni chu tuna an rui ang deuh che hian chungko pakhat marlam thingtlang kho pakhata hian om to thu po an sei ka thina an ni ero an chomya to rot par na alo tel wangnin an sei thung dot nge nia thu tak ti ero ka hello kum sang ha zakwa somko chobor vela nutling patling ho ti na an thil sei singa kala hriat reng te zinga mi ania heng ka ton hriat le mi sei ka hriat hun lai hian ke chu kum sombor vel mi chau kala nia chu wain du thu sama chiang le chip chia zokin khan tar lang theilowa a hre chiang zok deu ten ron pho chuakin ron tar lang thei se aduam khop mai heng thil te ka phua chop ero an ni hlom lowa thil theng khate hi chu ei sual thei an nia theng khate ro an mania engemo mihring te taksa ti buai thei ti danglam thei thil pai te an ni thung kumsanga zakwa somkwa khan thian hovin ram hnuaya vomwa pui min hi kan lova amu hi athlum tuisia keini unaw silonga tanga mizoram thingtlang khwa ron chong chok lim kha chuan a that lo na te lo hrewe hek lo le a tui ema wang chuan vomwa pui min mu chu kan eya kan dol ta teu ma zana chuan kan thil ei chu ron thokta khumatanga tho chu man ani lo kan bun na hmuna chuan kan lo hal borbora flavor sakin kana nen chuan kan lo ta ni kan thiante ro lo hresa nin munni khatba kan lo ei du hlom lova chuwang chuan engtin ma ni ho chuan om ve lo hre om takani kan mut bu zong nen kan chiao pur ma ni kumsa zakwa somret pakwa khan tu real mi sanghare phe tuk thuana kan mea kapi le ke ni una bok chu kan rui le a nileng kan luak ba ka kan lu haya kan lu chunga hianin khovel hi avir moi rang ma ni heti lai borvel bok hian kan thian pakhat ani hi kumthum liam ta khan wang ko na changin alo chol to ani chon satropa tia kan thiat tak khang hun la ya ero kol dai ra tia an soi mai thin mu kha alo eya nileng zan khoi na ruya hre omati khop mai luak chuatur anei lo hnu po aluak chuak lutuk kha
om ngai na thlo ta helwa khongai thlak zok hial ani chuan he ka channel a video ka post ma sa ka upload ma sak lama khanin ka ton shia thla le ram huai ka mu te huai le thla ne na kanin tot na te om hloma a pei chuan min lo ngai thlak sak fe le don nia